Aw hello hello Yma day chibai vek ule vawiin hi June ni 15 a ni a Yma day a ni a hei zo lampang ah khanin ni kum lo hlui lampang khan ka kal a hei ah helai hianin kuminah ring thar an nei a zo lampang kawng tho kha a ni a vawiin kan vlog te tun tum chu phulian thlawh hma zo lampang kan fang leh lawk dawn a ni aw he lampangah hianin hnupui an thlo mek a thenin an thlo zo tawh a buh pawh a tha turah beisei ila lo har em em a awm lo a comment chu hei hawi vel pawh nuam khawp mai saw ta kan hma rawn lang saw mawm rang kham kha a nia khampui rang. A rawn lang bawk a saw. Hmuhnawm leh pek dawn khawp mai. Patu ten chuan ei a nih hi hei. Vawiin hi Yma day a nia hei. Laki te ho pawh aw vawiinah khan mi ang zat vel nge thawk chhuak hrim hrim cheu. Mi 33 in in zo vek em? He lampang hi ka vawi khat kalna a nia. Kawngmai eng i te ho te. Nia hei an lo pawh lo nuam khawp mai usangte te hi an buh pawh tha dawn khawp mai vawiin chu hei an lo thlo teuh mai a tum lo deuhin kan inhmu thut mai a thenin chawn la ei mek a saw Lalpaliana. Lucky a makpa te ho in chuan ei nih saw hetah hian kawma eng hi a awm bawk a umm he lampang zau hi ti lang lawk ang tih hian hei tunah hian u Sangte te thlam ah kan awm a hei a nu a ni a pi Zalut i tunah hian kuminah hian thlawh hma te hian i la enkawl zel mai a mi aw enkawl zel mai tunah hian ṭin engzat hmun nge in nei buhban ah chuan ṭin hnih nia umm. Tin hnih hmun hian la enkawl zak zak mai hei la hrisel khawp mai Pathian zara lo te pawn la thlo zel ni kum lampangah pawh aw umm hei lo an nei tha bawk sia ni kum khan khawi lai nge in nei a aw ni kum lampang kha kan inhmu viau lo tiraw kan intawng viau lo kan in vlog aw. Kumin hi hei Phulen hi lo hi kan nei darh ang reng a helai hi Paihtem riah mual kha nia helai kawng atangin an han hla lo a a mawng lampangah khuanin Pu Thangmawia te ho an la awm tihna ami Pu Thangmawia leh Pu Neihzau khu la khuan kha nia khu laiah khuan Chungliana te Pu Rokhawma te an awm bawk a maw Pu Neihzau chu hei lo nei tha leh dawn khawp mai nakinah kan en leng a thlam pawh. Hei mak paha ni kum a thlam nei zau deuh kha ni a rawn hawi ngam tawh lo ka ti nge hei lo i nei lo a ka tia ka thlam a zau leh lutuk palh ang ka tia hei a rawn hawi ngam tawh lo re re vlog hi chu kan ngam thlawt lo ni mak pasial a ni hei arsa an siam a tui khawp mai. Aw hei lo an thlo zo vek mai a pu Sangtea pu Vanchhuanga te lo a ni a hei hi kan awmna lai hi kaw buh pawn nei tha khawp mai hian he lampang pawh hi lo an nei tha dawn khawp mai a hmun hma pawh hmuh nuam khawp mai chu lampang khuan mai an lo zam a dawn fawh te buh hi thar rang a niin ka ring a an chin a hi. Chung vel te chu ni. Aw hei Mizo nih hi nuam em em mai a ni pawh hei Sangte te dam loh nan han tawk a home lik nu ho leh a hria hria khan an pui a vawiinah hianin hei an hlo hi an thlawh zawh pui vek mai a ni mi 33 lai an thawk chhuak a chawhma lampang an zo fel vek mai a ni Mizo tlawmngaihna hi a la thi lo a la nung reng. Thingtlang a awm nawmna pakhat chu hei thenawm khawveng a ingaihsak tawn a kan inpui dial dial hi a hlu khawp mai. Yma day a ni bawk a a inhmeh khawp mai vawiin ni ah hei tiang. Damlohna tawk an awm te hian an inpui den den a ti hianin thlamuan thlak thin khawp mai. Aw hei Pu Thaliana te thlam kawtah kan awm a, an ni hian feh lo a remruata te thlam kha a nia. Kan thlir lawk ang an thlam leh a chheh vel a hi lo a nei tha khawp mai. Ani hi nikumah kan inhmu tam ang reng a hei eh thlam pawh nuam a fai hle mai a heta hi barrel lo dah bawk a ruah tui a khawl a nih hi sawhthing hmun a nei tha khawp mai Pu Thaliana. Hei a feh lo a, a lo pawh a hmuh nawm khawp mai a fai tha bawk a. Vawiin chu yma daih te ania an chawl ve a nih ka ring. Aw hei bun nei tha khawp mai, thing hmun a nia a har vak lo ni hei buh hian a ngei em em bawk a hmarcha te thlai hrang hrang te kha a rawn chawr hlawm tawh a. Buh pawh hmuh nuam khawp mai an tu tlai deuh hlek a hei an lo hi enkawl a nuam ngawt ang kan haw chho dawn a ni hmun dang kan pan leh ang helai kan awmna hmun hma hi paihte riah mual an tih kha a ni a khilaiah hian kawngpui a awm a a han hla lo a tunah hian kan chho dawn chiah a ni. Hei hi Pu Lianzauva ka paliana thlam a ni a hei sawhthing a nei tha bawk a buh karah a lo rem a helai hi paihte ria mual kan tih lai kha a ni khimi lai kawng rawn lang khi nikum zo kawng panna lai kha a ni a hei mai an pawh a zo khawp mai tui khawp ang a hmun mai dam helai hi. Mai an tih velin a ngeih dawn lutuk. An ṭam ṭiak ter tuar mai a ni hei. Thing hmun an ṭam hi tui duh em em hu. An paih ṭhen zawkin ka ring heng lampangah phei hi chuan buh hmun an awm hi chuan a hnawk ve ṭhin a. Lei zau a te ho lo a nih khu khu a inhmu leh vat tur ah ngai ang khu lampangah pawh khuan an feng em aw vawiin hi tunah hian thiang kar kah mual ah an awm mek a hei nikum lampang chul kha a ni a a khawhar thlak awm hle mai helai hi pu nei zau a te. Lo thin te kha ania hei saw lampang te pawh saw saw eee zo lampang pawh lung a ti leng hle mai saw saw lampang ho huai te lo te aw tunah hianin phulhen kawnah kan awm mek a kan chhaka pawh mawm rang a mawi ngai na lo la mawi reng a mawm rang tlang hi. Kan pi leh pu te rilru ah hei thar reng mai a han ti lang ila kan pi leh pu te an ngai hluin mawi an tih hi a reh thei lo a kei pawn ka mawi tih hi reh thei lo a ni ti hianin nitin hmu pawh ni ila a mawina hi thar zel mai a sik leh sa hun bi a inthlak danglam a a mawina hi hrang hrangin a rawn chhuah thin a ni a mawi em em e khampui rang kan tih te saw lampangah sawn han her hret ila. Khampui rang a rawn lang leh ut tawh mai a saw vawiin chu khua a tha lo a hei khampui rang te pawh a mawi ngai an lo la mawi reng mai khi lampangah han hawi la sahmula tual an tih te chhum in a lo bawh ut mai a khi vawiin chu khua a tha lo deuh hlek a hmuh har deuh maithei e. A thar leh thin a ni. Lunglen a kai tho khawp mai. Phulen kawn awm dan zawng zawng te nen hianin tunah hian pial minute te thlam thlangah khan kan awm mek a hei. Chu ka han fang pah lawk a nih hi. Lunglen a zual khawp mai. Aw thenkhatin chul an la nei bawk a chul an rit a. Helaiah hian tuna kan hmuh awmna hmun hi Phulen kawn kha a ni a hei. A hming a pu zoin a mawiin a lunglen thlak khawp mai a thleng thaw nuam bawk a. Kan pi leh pu te rilru tam tak awm a ni hmawm rang khamah hianin an ngaihtuahna ti thar hei lunglen a kai tho an tih hi. Tak tak a ni thian han thlir vel ila a lunglen thlakin a hmun a nuam bawk a phulen kawn an lo tih chhan te pawh hi a hmun hma nen hian a inhmeh em em a mawm rang kham an lang ut mai te hian sahmula tual an lang a ti hian kan pi leh pu ngaihtuahna te an sul hnu te a thar leh a an that lai hun an lo hmanna te a ni a heng han hmuh chang nei phei chuanin kan pi leh pu te hun lai kha kan ngaihtuah ve vawng vawng mai a ni. He lai thlam lo awm hi Pu Engmawia te thlam a ni a hei. Kan kal chho zel ang thui lampangah khianin phei phawt ang aw. Kan chhak ami hi tia hluni ten hei chul an rit bawk a sawhthing vawiinah chuan a lo chauh a sawhthing sawhthing hmun te kan va en pui ang a hei. An lo a ni bawk a, lei let hmun hma a ni bawk a, thenkhat chuan chul an la rit bawk a, thenkhatin lo sarih velin a lampang hian lo an la nei zel bawk a, tung hmun te an nei bawk a hei. Kumin chu phulen thlawh hma hi kum dang a ang lo a, hmun hrang hrangah kan an awm ve a ni hianin hmun khat ang khan an awm duah lo a, lo hrang hrangah kan kal ve zel ang a. Hei Waime Day a bo a, hetah hian an sawhthing hmun a, an sawhthing to a lo zawng leh a ni. An starring thin piah a, hluni fans te ho chu an lo awm khawp ang hei. Enge i sawhthing te hi an la tha reng em? Ipte pui khat a hmu leh tawh ti pawh khan. Aw nangmah in ti hian i zawng ta bank a la ni tho a tiraw thian hlawh leh teuh mai dawn a helai hian tute ho in nge la nei hrim hrim a lo Pu Modi ten maw e BJP lampang in tlar a ni maw a hnai lo a hnai lo a hnai lo re re hei engzat man vel nge vawiin a i chawh hi rin engzat man vel nge niang. Mahni khan sawmnga thawt thawt a ni sia tawrh a pawi em asin. Umm lo nghak lian hi thaw veng reng a nih chu. Umm tuna kan hmuh lai hi Phulen kawn thlang lampang kha a ni a Tuiriza hnar lampang hei nikum aw hei kan inpai ve a ni ti hian. Umm hei tual kher heta hi lo nei tlat mai a yma day pualin sensi hei a zau a thlawh hma hi thatna chu thlai tui nei a ching tel tlat lai te hi tiraw a hlawk em em mai ni umm VC nupui a ni tawh maw a hma ang em em kha chuan a nui duh tawh lo tlem a nuih loh der te pawh ngai ve a tlem ka in leh lawk aw a sen chi hi um hei ka in zawh chuan ka haw thei dawn ni um hum Hei u Sanga lo a nei hla vang vang khawp mai tuna kan awmna lai hi zo a nia hei u ro Thangpuia te huan bulah khan kan awm a an ni sa saw lamah sawn an awm ang hei aw zo mel hnih khawilai nge i lo chin aw khawilai ah nge i thlam sak a tur ka inkawm laklawh sia hei a rit bawk sia hian ti lang zai a lo a nuam dawn khawp mai hei lai thleng hi ka kalpui anga a han duh tawk mai nge lai thleng hi aw aw hei pu Rothangpuia te U Vita nu leh pa te anih hi U Vita na en chuan hei an huan a tha khawp mai an ṭam a hang duh ngawt ang a ṭampuiin a ngei em ṭampuiin a ngeih viau em a lei hi umm e nei e umm e kan lawm hei an huan leh chheh vel hi tunah hian buh leh eng nge umm sawhthing hmunah aw tung an ching bawk a a chhak khi u sanga thlam tur kha mi e hei zomel hnih helai tak hi engtin nge an sawi thin ka hre lo a zomel hnih an tih ah khan kan awm a a boruak a nuam hei hahdam thlak khawp mai an ni nupa hi a hmu hlauh a chuan thlam te pawh chu kan aw. An ṭam in a leh a ngei bawk a mahse kawng chuan a ngei vak dawn lo nih kha tiraw. Aw thu chunga hnathawh char char kha ngai anga. Umm. Vawiin hi YMA day a nia hei tunah hian dar nga ri tep a kan la kal kual a ni. A va lawmawm ve hei u Sanga'n a thlai min thar tem tlat mai ka lawm lutuk e hei. E zo boruak chu ngei a ni ang hei a tha sur mai hmel nen. Tlai lampang boruak a nuam khawp mai zo mel hnih lampangah kan awm daih mai a hei Pu Rothangpuia huan nghet a nia kan awmna lai hi tung te an ching a chhak lampangah tung ching ah mi pathum chhungkaw thum vel an awm a helaiah hianin chhungkaw thum kan tih chhungkaw thum chhungkaw li chhungkaw nga dawn chu ni ang hei a leilung hi tung pawn a duh dawn a bakah buh khu hian engkhai pawh hian a ngeih em em mai a ni zo boruak chu a danglam viau a ni hei tunah pawh hianin a lan dan atang hian a boruak awm ang tur chu in hrethiam mai in ka ring. Tei nula tei maw society tei te thlam kha a ni a hei kan lut lawk ang an ni hi feh an haw tawh dawn chiang sa a an riak a nih loh chuanin u sanga khan thlamah hian a riak a riak dawn niin ka hria he lampang chu vawt dawn nih hi zo lampang boruak chu a nuam khawp mai. Aw hei tuna kan hmuh lai mek hi Pu Mankima lo a nia hei. A lo vel pawh hi a leilung hi a tha dawn khawp mai buh tha dawn bakah thlaiin an ngeih dawn a hei thlai a hang tui dep dawp khawp ang. Thlang lampang khuanin Pu Thanga khu enge la tih ni. Hna la thawk a niang kho khu lampang a khu lo awm a eh he lampang chu a nuam lutuk ringawt heta hi te hi pangpar kawng sirah an lo pangpar an lo ching a hei an thlam hi a eng emaw nalh phian a ni khu an thlam sak dan te khu thing thing chu an ngah khawp mai hei mahse Thing a tham tih hriat khawp mai. Khu lai mi khu office a nih khu. Aw hei zo mel hnih kha a ni a. Heta kan hmui Pu Mankima thlam a nia chhak a mi khi Pu Thangmawia society tei te khita mi khi Pu John te a khilaiah khianin Pu Sanga kha a awm a, a riak a, Pu Thangmawite thlamah khianin helaiah hian Pu Rothangpuia te an awm bawk a, hei a hmun hma nuamin a zo khawp mai, zo mel hnih tih takah eee tlai lampang boruak a nuam sawng sawng mai, he lampang chu an la tul ve mep mep khawp mai hei. Aw a thlam chu zau tha mahse hei a la phum lo tlat mai a. Ni kumah kum tluanin a bang ka sawi tawh loh ang kha chu hei pu fak a thlam a nia a thlam chu zau tha dawn khawp mai thlam mai ni loin huan nghet atan a hisap vel a hmun hi hei eh a zau nuam dawn deng deng hle mai a a hawi vel a thleng thaw nuam bawk sia hei eh pui dawn lutuk thutthleng pawh lian tha. Piah tlang lampang pawh khua han tha sela chu mawi dawn sin le khampui rang nen a inchap leh ut mai a saw a hawi vel a nuam dawn hle mai helai chu. Pu Faka thlam a ni hi hei. Eee a lawi lu nuam dawn e tap chhak pawh hei a lian dawn hle mai a chhungpui intiat zet a ni hei eee hei au au room tur pawh a lian tha khawp mai. Mai an chu tui ngawt ang helaiah hian hei pu faka ri ah khan lo awm a bag te an zar a tute lo nge tih ka hre si lo a umm helai hmun hi tung hmun tura hni sap a nia buh an ching bawk.